November ni so ni zan lam pang khan ko mo me ma zan da ru ve la khan kan pa ne wa na thil om zong zong kan ka la a mo nyan kan ka thuk thuk ma ya Fahrenheit som hi pasari ya Celsius chuan en zan ne ka lo wa ti hian ri na chuan na tho tur kan na de ma ya kan ka thiak bo ka heng hi boina ka na tur ni ya kan citrus te po kan dun na lu to hi a chen chu kan lo tu te nan lo bo ka an ma hi te to lo khom mai kan mat cha te sen te bal la khung dang te po sang khana ni kan pa in avalak chua ve chen chu ala thamai te na hi i tur chu tlem chu la om ve ma na ole kha te mai kha ni e na tho tur kan nga le mai vo in chu